Vawiin hi December ni 20 2025 a ni a, Phuaibuang Kohhranah Crusade neiin hun kan hmang mek a, kumin chhunga kan programme tawp berna tur a lo ni ta a, hei tlai ni tla tur a mawi hle mai a, vawiin tlaiah hian December ni 20 tlai ni a lo tla dawn tep a. Eh an khua hi khawthlir a nuam tak meuh meuh a he lamah hian phul len te ah phul len khua te a awm a eng chuan hei hi eh an mahni area an tlang a ni a heng te hi an eh humhalh tlat mai hmun kha a ni a Phuaibuang khua hi ti hianin a khawthleng hi a chhuk zawng deuhin a awm a khi lai tlang khaw chung tlangah hi ngaw hlir maiin a hual a nuam khawp mai a hei tin tlaizawng par a par hun lai a ni a hei pangpar nalh tak tak kan hmu bawk a tichuan Phuaibuang khua hi eh nak tuk tuk leh thawh than ni ah team ho ten kan chhuahsan ve tawh dawn a eh kumin chhungah kan programme hnuhnung ber Phuaibuang khua ah khar turin kan inbuatsaih eh mek a ni a inkhawm pawh kan tha thin viau a Pathian hnathawh eh kan hmu chho zel a Pathian ni lam phei chu hmun hrang hrang atangin mahni khua Christmas hmang tur an lo hawng khawm tawh ang a tiang chuan inkhawm pawh hi kan that deuh kan beisei a ihh hun hlu tak mai helai hmunah kan hmang hi nuam kan ti em em a Pathian min hruaina ropui kan ti tak zet a ni khi lai te khi mawng rang kham an ti a ihh kham in a hual sawng lai vel te saw kham. Phei vel kha a ni a sawng karah sawn motor in kan tlan phei a he khaw lut tur hian tlang hi kan hel kual vel a ni nuam khawp mai Pathian khawngaihna kan dawnna hmun a ni a engtik ang nge kan kal leh ang tih pawh a hriat tawh lo va Phuaibuang khua rawn kan bawl ve thei hi kan lawm em em a ni hei hi kan crusade na biakin a ni a hei tlaizawng par ten a hual vel a. Tin zawng tah te pawh hei awm nual mai a khi lai khi damdawi in tlang a ti mai ang a ni a ih health center PHC hmun kha nia nuam hle a ni eh hemi phuaibuang bik a hi tun hma eh hriang tui nek an tih hri ina namen lova an khua sawi sakna hmun atanga tla thla kha an ni a. Hriangtuine khua kha mi 300 chuang lai mai zawng hria vangin an thi a ni. Chumi hnuah chuan Phuaibuangah hian an tla thla ta a, tiang chuan he khuaah hian an inpeng bel ta a. In hi in 500 chuang hret an ni a, Presbyterian Kohhran hi pahnih a awm a, saw lam saw Presbyterian Kohhran. Veng thar biakin awmna lam kha a ni a tiang chuan Baptist te UPC Salvation Army leh ah ICI tih te ECM te an awm ve nial bawk a ni vawiin tlaiah hian a inkoh up kohhran upa inah zanriah min buatsaih sak a kan kil dawn a ni.